LV Entertainment thlir tu te chibele vekule tuna kan entur VIKRAM Tamil film he karma salama kan ento kaidi ne nin zomna nei wangin kaidi len lautan description link kan da tangkhan lo enve photula munomiti pha sot mai thene kaidia dilian adai kalamale anbu te drugs police station a khan gatling gun an ti mangina humim sakti kan mutoa khati hun lai tanga thathum nuwa adai kalamnaw anbu le haute aru ka tran puitu narcotics zonal director Stephen Ra chakha mai tom tu ti shed lauten anron that tammi maile Stephen Ra chan tha ma hian Inspector Mizo thopui ACP Prabandhan apo mai tom te thau hian an lo that towa Stephen Ra chan tha ni tanga ni sari liam le che chuan ACP Prabandhan apa pukarna napo mai tom te thau chuan an thatti Police Chief Josale a hoten an lo mutatlat mai heng mai tom te chui chuak tur hian Police Chief Josan Black Ops Team pakhat amar kai shwe chu arwai ngala ti chon Stephen Ra chale pukarna na fapa Prabandhan na chanchin lakhom turin amaran atim te chu tira aman pukarna na chanchin a chui ve ngal pukarna na teina vakalin amaunu le anum puinu amara chona vakmuwa chumi nuwa pukarna na thenpa jim dor nei upilia panale a driver Lawrence ate vakmulein pukarna na chanchin an soidan chu alawin angtlang ta deuh vek mai pukarna na he mi fel tak ni thin ma se afapa ACP Prabandhan bawra la tangkhan ruilo chitin reng khoin case te thlenga kop thina anu na polo tan ta hle ni ome ma se tupa lunglam thalo ne ne ro chuan an loin ngei nat mel hle ne zan khachu pukarna na pindana ludruin koke niom tak amar chuana mutahlau mai doctor ne na zot fi halin arin angin koke na lo ni lo ma se koke siam na ta na man ro thatak erythroxylamani thule hetiang gram nga lek manga koke ke zinga lai a quality zerin a siam chu thai thu amar chuan doctor ne na tang chuan a hrele ngal boka ti chuan a team te chui chuanen inzom na lo nei reng mai adai kalamale anbu te koken bijoy ten an man sak zong zong kha santana male a hauten anin hnuaya erythroxylam mangin anlo siam chu vekani ti an threlea an thria chan po mai tom ten pukarna na fapa ACP Prabandhan an thani chi khan santana mate drugs siam chua container ni billion ni man lai mai an smuggler boss Rolex an thon tur chu alo bo ve wangane drugs container ni lai bo ta ka chuan santana male a thui shwai te chuan Rolex an hlo em awangin an thin rim hle a mun sang sanga minu na po poi salawin an zong kwal char char mai santana mahnuaya hian police eng mazat po anom ti chianga chuti lai chuan pukarna na KS mu thin amar chuan va mu vein ache daning kim wa zot ngala ma seri nang lo dewin case chu alo khoi ngai mi alowa ahun man thin na pukarna na nu chia niom tak tukver banga hian tracking chip a hmuhlau mai chuta tang chuan amaran ngai to na tam taka nei ngala pukarna na hi mai tom tan an tha chan chu santan mate drug siama ain nam noi ve wangan mai lo mo ani lo point aru ka na poi mo taka tho theinan chin thalo tin reng angol vea thito angin khove lain thria tir na mai lo mo ti ngai dan te chu amara chuan nei ngal tracking chip amara na hmuna pindana loin muthin contractor pakhat Rudra Pratap le PWD officer Virapandia na ten santana mate drugs container om na mun chu an thriati amar te chuan an hrevelea anin hmuna hmun le hun tur an hriata tang chuan pukarna na thi tanga ani sarina chian ni wangin PWD officer Virapandia na le contractor Rudra Pratap te po mai tom ten an tha nge amar te chuan an ringa contractor Rudra Pratap ero afanuin pasala nei do na wangin anin hmuna tura chuan alo tel ve theilowa amar le atim ten vathlen ve chi chuan mai tom ten PWD officer Virapandia na chu ashoka takan lo zai hlum hman tatlat mai
tichuan amar ten mai tuam te chu ngal char charin mai tuam pakhat le an rin hlel mi pa pakhat an man hlawa mai tuam a hmel a lo lan chi a chuan kaidi a kan lo hmu to inspector Mizo kha alo ne reng mai Mizo chu amar chuan thu zot fia nga la Mizo in puan dan atang chuan adai kalam le anaw an bu te drugs ton khat don lai mai an man sak nu khan anu pui fanaw te chu amit mu lai ngei nan tha saka chuwang chuan hetiaru ka drugs do pol mai tuam te hi azom ve ti na lo ne amar chuan Mizo te thilti dan chu phubalak na mai me mutin anu pui fanaw thi to te po an ron kir pha don lo tur thu Mizo chu shila an thilti dan chu helpol an soite ne na danglam nan nei lo zia amara na shille che chuan Mizo po athin rim ngai mai ma se chunga thleng ang amar chunga thlen ve huna che a hria thiam ve tur thu bakin Mizo chuan a chang lawa ti chuan contractor Rudra Pratap po anu nadar thong te an hria ta wangin afanu pasal nei na hmuna amara le atim te chu an vakal ve nga la in nei na hmuna chuan Rudra Pratapan tluang takin afanu hian pasala nei theinan santan male a haute chu alo som khoma achan chu mai tom te kha a hlo ve wang ni berin alang ma se hlawang ngei ngein anu re vaklo mai tom te chu anron in lar thuta contractor Rudra Pratap fanu than vota ka chuan hretak chuin mai tom te zingan how tu pa bernia lang chu Rudra Pratap chuan azui ngai tatlat mai santan male a haute po anlo in rin lok angin an chapman lo ni ber amar pon Rudra Pratap shwai tu mai to ma chu awum ve nga la mai tom dang tale santan mate lo in beilai chuan amar ten Mizo an man ruala rin hel thil thuan mi pakhat man khan manani zana pukarna na mai tom te tha kha nungdama hmu thu amar nupui Gayatri hne na chuan a soya chu vele amar nupui Gayatri chuan amar hne na vashil ve ngal chu tilai chuan contractor Rudra Pratap shwai tu mai to ma chu police ten an lo danga anunga santan nama pol ten anron hual ve tlat mai to ma chu police ten nungdama man an tum line Rudra Pratap chu santan nama pol te shwai hotir an tuma ma sen tumangin mai tuam chu an man thei bi mai lo santan nama po mai tuam te kut tuar reng pai to big lawin damdoi maktak mai pola eizewa mai tuam te chu soklet ve tranta apol te le police hau te po Rudra Pratap shwai tu mai tuam chuan alo sok ve char char hloma man mo ta karon tlan amar ron thlen ve che chuan Rudra Pratap chu mai tuam chuan alo that man tlat mai to ma chu pukarna na thi to thang kha ani ti amar chuan rin na nein amai tom na phel turin na chau chuaka pukarna na po ni lo ani na dik tak hriat vek thu amara na au chu puita ka chuan mai tom chuan in nei na hmuna om santan na chu video call in amai tom na chu anmit muwa nge a phela thi ton lo ngai vek to pukarna na lo ne reng mai police chief Joseph na lau mu chuan makati hle ti chiang ane ma se mara lorin lok deuh na chu adik zel ti chiang thung ti chuan pukarna na he minglam lek lo nin aming dik tak zok chu VIKRAM ane pilot betcha ama anga black ops commander lo ni veto sangha zuka samko pakhata bots mission an nei zo khan agent VIKRAM le atim mi som pakhat lai te chu terrorista an chua daya ban an lo ni to nge ni chumi nu chuan VIKRAM le atim te zinga mi pathum ti lo chu rong taka ti hlum ve kan nia an chung te po an zu hau lo ti chuan agent VIKRAM po hi thi to ngai ni bok mai tom te na fapa prabandhan an tha sak nu khan athi chan ber container nia eritroxilam le santana matol ruk thin ai nang chia ti VIKRAM na hria ta wangin mai tom te tha ve thawanga ai lan tira chutarang chuna ru karalin apol tenen man la chau ve zel ti na lo ni chutia marale atim ten mai tom te ni na dik ta kan chui chua to wangin an na chu zo ta dera ma se police chief Jo sa chuan
Vikram ale hau te chu man turin amara le atim te chu avau tatlat mai amara berpon vau to ta ka chuan agent Vikram fapa ACP Prabhanjana thatu te zinga jo sapo hi atel veti hrian na nei thu mai chana amar chuan a hrilve saka Vikram thattura josan amar tim te roinon le tum chia chuan thi to khovel hriat to atha thai reng reng hlei nem tin amar le atim te chuan an kalsan ngal an thuru keng kim hria amar le atim te kalchua rual chuan gelatin le RDX kg samthum lai mai police te kol lai chu about it jo sa chuan hria ti chuan josan santa number chu phone ngalin an drug siam na mun chu engma tok law chua san wat turin a hrilta chu ti lai chuan agent Vikram team te zinga Mizo le a thian te po Vikram chuan alo wa chan chuaka agent Vikram fapa Prabhanjana po kha Joseph na mangin santa nam hian amana adop chu thailo wangin athati alo lang le ngal ti chuan nuwa Josa PWD officer le contractor te chu terrorist angin an hmayan tuama terrorist te thanga Prabhanjana chu an lan tir ti na lo ne chumi nu chuan Vikram le ho te hian mai tuam vein Stephen Rachakha an lo thati na nia santa namale achum kwa mi samsari vel te chu film khur takin pona Josa Shrilang chuan an lo chuak wata ma sein chunga lo lain thiar mek anaw pakhat ilangon amarte bom kam ain thiar na mi chu alo potpok tadur mai le in ruan drugs le papu dar vekta ka chuan billion engmo zat santa nam chuan a chana alungoi lo kher mai ti chuan Josan Vikram le amarte ni na diktak an chanchina hria zong santa nam hne na chuan a hril veka chuti la chuan agent Vikram le atim te po an lo in mukhom ve le thaita santa naman Vikram fapa athatti Mizo te pon lo hriat ve veka wangin phubalak nana thamen du thun soya ma se Vikram ngai dana ni vak lo achan chu afapa Prabhanjana phubalak adu wang ni lawin thang thar te nun ti chetu rui lo noi bo tuma man lak na konga santa nama tha thul thu Vikraman Mizo te chu shilfia hete drugs a sum dong thin tha mian ngai chan po nakin zela drugs manga sum don chak na thinlung tu man an nei lo na tura ni ber anu re waklawa police jo sate ne na a chanchin en kim hril ngai wangin amaran Vikram ne na ngai damaron dila film khur tura cha che chuan Vikram pon amaran nun na chu ader thong ve ngai don ani ti hrethiamin amara po film khur turin a cha le ta Vikramarin ange ngein santa namale a haute po aron che ve tran tatlat mai amar nu puin lo man sakrual chuan Vikram atain lama mi engam zat santa namanaw te chu an lo luta Vikram po anon puinu chol shil ngalin anon puinu chu agent ti nai lo ni vereng ti a hria chia thei top chuin santa namanaw te chu alo be ve ngan ngat mai Vikram mo nu po pindan thuruk pakhata agent ti nai chuan a biruk tir wata inchung nau tero ti nai chuan aveng char ngal amar po santa namaten an pui gai tren man sakna mun lampanin kelongin a lo tlan ve tanga Vikram po anin lampanin a ron chuak ve ngal chuti lai chuan agent ti nai chu angonga takan lo ve fu to a amar po an pui gai tri va mu chia chuan alun lo tan sak tatlat mai ama Mizo soyang chia chuan amar po thin rimin om ngai na hre lo hle ti achianga ake te po khur lok mai Vikram po in avat hen vele T9 no tem na in chung lam chu lo ko ka no te pindana lu chia chuan anran beingal atupa hi lung thalo ni wangin thom di mangai hle a chute chongchon sang tan manaw visual rual aina ron lu ta chu dim na tel ho lo in Vikram chu na soi sa hrepa athat mi tamai no tein tur bok nu te siam sak nuwa atlan chua chia chuan santa namanaw dangten an zui vele a jo sapo aina lawin ring veran ma se amara ron lut thuta anni pahni point be ngalin atopa amara chuan jo sa chu aka pluma
Atnure vak lawa Vikramatim Mizo te po ron lutin amar chuan mai tuam Vikramapol te chu azam ve tan khala ni deuh mai Santana mate drug siam na tur erythroxylam Chennai longchol muna Vikrama fapa Prabanjana na thuruk na muna Santana manaw te chu Vikrama chuan ain zui thlentir thaka an drugs kara tracking device an da po Vikrama te chuan on sakalin Santana male ho te po ron kalantum ve ngal Chutila chuan Vikrama le athian gym nei te pa upilia pa naten Vikrama ron zui tu te chu an lo kap lum mia a driver lem chang Lawrence po agent lo ni veringin M2 Browning anti war machine gun lo siam thazau chia an thian pa upilia pa nairo Santana manaw te zinga te berin alo that tatlat mai ti chuan Santana male anaw te po an ron thleng ve ngala chutila chuan Vikramatim Mizo le amaratero an ron chuak ve chi abokane no te chu anu airport om ne na shwai ngai wangin Lawrence ne na Vikrama chuan a hlana ma se hun lawa chua wangin Lawrence chu ka hliam an itlat mai anron nei ta ka chuan Vikraman kenon anti laipui mulian tak chu kap chuaka an thlok pharna samai Mizo te po anron thleng ve trap to a Vikramaten an mamona sang hle ti hria ta ne Lawrence po malam pan turin Vikrama chuan a hrila an M2 Browning manga alo ven ve char lai chuan Mizo te po anron thleng ve ta an zinga pakhat Santana man alo ka phlum ve a Vikrama topan hum him na lama Lawrence pon athi pha ve tatlat mai chutila chuan Santana man in chung lama polte tirlu khan banga bom lawin kam khle thua chu anwa mua Vikrama po anauten anron pui ve to ta ka chuan anwar machine gun aron hnuk chuak ta Santana ma po arukin in chung lama lut wata amaran Vikrama tupa chu airport lama shwai tum ngala Mizo le athian pakhatero chu in chungan bomkam tipuak turin ponan lawin ring ran to mai amarte tum motor chungan lu sap lai chuan Vikraman war machine gun in aron clear ta zot mai le in chung lama Santana mati lo chu Vikrama chuan ka phlum fai veka in chunga lut ve galin Santana manen anin beile ta sia Vikrama kutatuar reng pe to big lo nge ni Santana man an drugs ai thina ai le tatlat mai ai nu tang chia chuan Vikrama po a khoilet ve thei chara ma se tu re vak lawa Vikraman khoilet ve lein a phuar beta ti chuan hlawak lawa Mizo le athian pakhat te ne na in chuan bom kam zong te chu tipuak turin thu pe gal apua dur ta ka chuan Santana male a drugs billion ni chuang man te chu akang ral ve vek ngala ti chuan Vikrama te chu San Francisco te pantura amonu le atupa te liam atanga kar khat nuwa amarapon anupui Gayatri chu thamong taka thaliam na hun pangin Vikrama te te ma tel ve turin in puwa cha ve ngala chuti la chuan Mumbai a sasun doksa adai kalamale anbua te chau ni lo Santana manaw te le damdoi tol ruchin midang tam takten an boss ber Rolex achu muturin an local khom tatlat mai drugs smuggler an boss Rolex aron thlen vele an tol ruk tur drugs man tu te amara Vikrama le jaila tagaron chuak lim dilia te chan chin chu bun changa ho tu te chuan an lo hril ngal man an hau tak tur jian zinga pakhatin ron soi chua chia chuan Rolex an alutan sakmia amara Vikrama le atim te baka dilia te thatu piang chu na thopo ngai to lo khopa lomon thatak pe kan ni tur thu Rolex chuan a chuak ngala dilia afanu amudai le kamachia te po Uttar Pradesh lama an lo omdai ti lo langin Vikrama po Rolex mutur drugs smuggler tam takte zinga arukin a loin rol ve karti atopa chuan a lo langa ti chuan Vikram film chu atop ta ne engpo ni se he film director Lokesh Kanagara chahian kaidi le Vikram film ne na in thun zom thei tur Vijay chana siam le tan mek ti kan thria movies ngai na ta chuan kha hlelom khop mai
eng po chu ni se hun man nuam phot le